56 khan a rawn nei a, tah chuan ka zuk kal ve a, khami ka kalna khan a ni chhunga nen hian kan inhmu fuh hlauh mai a, chuan kan inkawm a, hming pawh inhre lovin U Zai a te a pasal inah khan ka thleng a, ka awm a, a thang i kam dun ang a tia ti khan hming in hre miah lo khan kan inkawm chho ta saw tlang nuam mawngah sawn Sawngdil tlan kha kan kam dun a, chutah chuan a hming kan inhre siau a, tunge hming nang Ti khanin kan zawt tawn ta ti khan kei pawh khawn ka sawi a, ani pawn a sawi a. Chuta tang chuan inkawm chho ta reng a, ti khan Hriangtlangah ka han chho leh a, ka pa in Bawngchawngah sikul kal a tha nge a tia Bawngchawngah Pu Thansanga sikulah khan ka zuk lut a, chutah chuan kan inkawm chho ta reng a, tichuan. Ani khan an tlangval deuh hnuah khan sipai ah tan e ṭansan leh ta tiang chuan a dinhmun leh ka dinhmun chu a ni a, tah chuan kan inthian kawp viau a, a lo hawng a, a zu te kha a heh ve sia, chak te kha a inti khawp a, chak hi a tum hrim hrim mai a. Khaw chhungah hian tlangval chak lo ber ni a tum lo reng reng a, khu Bawngchawm lunglei mual lah khuanin lungphawh kawn a awm a, chu lungphawh kawn an tihna pawh lung khan phawk thin a, lung lian pui mai kha a awm a, chung tiang te chu an phawk ve a, a zo ve viau zel mai a. A chak pawh chak a, chuan rit lak hi mi aia hnuai a awm hi a tum lo hrim hrim a, a chak pawh chak ve em em mai a, hei buhfai te hi kg kg pawh la tum hma chuan muan khat an tia kg sawm ser sawmli chung chen te chu tihian a pet a a pet kang vur vur zel mai nia. A tul loah hian a intihchak dun hian thing i lo hmel put te chutiang te ka ti vuk vuk zel mai a, chutiang khawpa chak tum chu nia chak pawh chak reng a, tin bawngchawm tlangvala pawh a dik tak chuanin a chak ve pawl a ni ve a ni, a inlek ve em em reng mai a, a zu hi. Fiah mang hlei lo hian a tawng miah miah mai a chutiang chuanin an hlau em em a, hmeichhe ho chu in an hlau a nia, chutiang khawp chuanin a boruak hi a awm ve a, a thi tih kan hriat takah chuan aw a ruang tal pawh chu nang ve ila a tha in ka hre mang e ka tia tah chuan. A ruang han lan ve a, tha te pawh kha han lakpui kha ka duh a ni. Chutiang khawp chuan ka rilru a hneh ve a, amaherawh chu kan hman ta si lo va, heti laia a nia lo haw lo a, kei ramriak lo haw tlai leh si khan ka rawn nam hman ta lo a ni. Chuvang a pawi ka ti em em mai a, a ni nen hian kan inthian tha a, Tlangval Zakuai 72 khanin sawtah Sabual ram kan va nei a, Sabual ram kan va neih, ka va neih, aw kan va neih khanin, Sarihniah khan Kharliana te nen, Zakiamlo te nen, U Kobika te nen tikhan kan vat ti ho va. Mahsengin Kharliana kha chhuak leh ta sia, Kharliana chhuah takah si chuan a hum kha a va luah ve leh a, a rawn nei ve leh ta chhungah hian. Tah chuan Sabur ramah khan kum sawm dawn, kum sawm chuang kan ruat tal ho a ni. Phul khaw kan bei ho a, aa nuam hi kan ti ve em em mai a. Tah chuan aa hei serthlum hi i kui tiang kan tia a ni khan chhingchhip a mi kha buaraiin a va la a. A pum kha kan incheng a, chi kha kan kui ta, chuan sabawr ramah kha kan han phun ta, chuan ani phei kha chuan an han ti rah sawtah a va ti rah a, kei kha erawh chu ka ngaihtuah a. Hei kum 70 vel te lo ni ta ila, Sabur ram hi ka thleng pha dawn tawh si lo a, chuvangin in transfer mai la tiin heti lai Eipui Hall ah khian kan VC ho u kap tawh te, u Rodinga te tiang ho kha ka dil a, e khai nang atan te chuan engmah kan ui lo e. Nang nihna hna i thawh dan kawng te kan ngaihtuah hetiang ang tan chuan rama ui awm lo reng reng i duh tawk hian han nei ringawt min tia ti khian ka han nei theuh ta. Sabuala a bia ka phun te kha ka sawn chhuak leh ta vek a, chuan ti khian tun thleng hian ka nei ta a. Tin, Sabuala kan awm lai reng reng hian a nuam kan ti tlang a. Ani pawh hei thangte hi ka kam thin a, chumi ka thang kamah chuan sakhi te, saza te, sanghal te, sazuk te tiang ho hi ka awk ve fur a, sa kan awh chang phei chuan inzuala te unau hi ve leh leh te an lo tlan tha a thim te nen tikhanin an tlan ho thin a ni. Tin an thlang thlang lawk a, tlak ka siam a, vaimim kha ei ei mai savawm em? Chumi savawm pawh chu a lo tla a, kei in lamah ka awm lai tak a nia, an lo la a, an lo chan dar a, ui hlauhin tikhanin inah khan min rawn hrilh a, ka ka va zing kal ve leh a, tiang te chuanin kan khawisa ho a, nuam kan ti tlang em em mai a, a ni chin a, kurtai a heh zia chungchang thu te pawh an han sawi te kha a dik ve miau ka ti a, hei luiah te hian kan kal a, dun ngun khawp a. Kan leng leng tur te hi kurtai hi a pai a, kg chan ve vel hi a pai thin a, lungpui chu hian ei mial mial mai a, tui sik nen hian chutiang te chu a nia, kurtai hi ka duh ve khawp mai, kei chu kurtai hi ka sabuala pawh ka ti khawp khan ka her tam a, mahse kurtai hi Kg khat pawhin a ei lo reng rengin ka ring a, hei tum thleng hian kawrkai hi ka hmeh ve ngai lo reng reng mai a, hetiang chu ka nia. Aaa a hrawn a nuam a, chhungah chuan a awm a khau a, thil han ti reng rengah hian eeh amah hi ka hma theh deuh hlek thin a, thingtum te pawh hei puthing kan han tih te pawh hi Mi hi a put sak lawp lawp zel mai a, chutiang deuh chu nia. Kan phawt sak dan te ka ngaihtuah chhuak a ni min phei chu a thian te tanga ka rilruah hian Sabul ram kha kal nghal vut mai a, chutiang khawp a lo tal ho chu kan nih avangin a ui pawh ka ui ve em mai a, tiang ang taka nge lo boral san aia thi hma tura ka inngaih. Mahse ti hian mi an tih tha leh ta mai hi a mak ka ti a, chuvangin Vahinia pawh eng emaw a chanchin tlem a zawng han sawi ve hlek te pawh hi a phuin ka hria a, chuvangin Vahinia ka va kal ve hram tiang ka tia hei khawhar in tam takah phei chu ka kal ngam tawh lo va. Mite zinga thut te hi a zahthlak ka ti tawh zawk a, chuvangin khawharin a kal te hi kan tan chuan a nuam tawh lo va, nula tlangval inchei mawi tak tak hrim mai zinga patar va thut ve ngut mai te hi a nuam lo ka ti ve tawh a tunah chuan chuvangin vawiin erawh chu kal lo thei lo dinhmunah ding ve in ka inhriat avangin. ka lo kal ve a ni. Chu chu kan sawi duh ve lawk a ni e.